Chibai leh vek ule. Pu Vi Lalhmangaia tawnhriat ngaihnawm em em mai kan ngaithla leh thei dawn ta e. Khawngaia like te, share te, comment te min lo tihsak leh hram hram turin inkhawngaihna ka rawn dil leh a ni e. Tunei lo ngaithla ang. Aw ute chibai le. E nang pawh chibai le. E inkawmna hun tha tak mai min pe thin a, ka lawm hle mai. E kei pawh ka lawm khawp mai. Tun tuma kan rawn hriat leh chak chu khuar khuar in riat chungchang i hriat kha min rawn hrilh teh. E khami kha aw sawi tan nghal mai ta ila. Aw aw. A keima tawn hi a ni lo a. Aw. I palian thuaman min hrilh a, palian thuama tawn a ni ta maw chu chu. Umm. Tah chuan min hrilh dan chuanin palian thuama khanin tunhma pukpui i rambuai hma nih chu. Aw aw. Chumi daih tawh chu ania, tah chuanin palian thuama khanin a Pu Sena fapa thih hian ka riak a tia maw? Umm. Khawrinah chuan. Aw. Chumi ka riah tum chuanin a mak ka tia a hlauh pawh ka hlau khawp mai a tia. Mi kha hrilh ve suah suah nih chu. Aw. Tichuanin khatia ka leng haw kan mu kha ti midang pawh an mut vek tawh a tia khawr inriak dang ho pawh kha maw? Aw aw. Chutia ka mu hetia kan inlukhup zuk a kha ka mu tir deuh mai kha ka inlukhup kan inhawng leh kha hei tun hma chuanin ih kawngka la chungah hian ar dan bang an tih Kha i zawng dai kalh kawngka lu chunga zawng dai kalh an pin thin ang a kha. Aw aw. Ar dan bang kha an ti mai a. Umm ar lu la bang, ar lu dan. Aw ar dan bang an ti mai a kha kha maw. Umm. Chuan chulaiah chuanin hetia ka muina kan hawi phei kan hawi chho kha kut phah hi a lo lang a ti a maw kut phah ringawt mai hi. Ehe. Tah chuanin ka hlau ta ti. Ka in lukhup ta thlan tla dup hian ka in lukhup a ti a. Chumi zan chuan. A va hreawm duh awm ve le aw. Nia, chu chu lawm a, a peih awm lo ka tia, thlan tla dup khawp a in lukhup pawh kha maw. Tichuanin a bo tawng a ka tia. Kan ka in lukhumna puan kan hawng mai chu ka hmai bul chhenah hianin kut phah ringawt mai kha a hnai thei ang ber hian ka hmai bulah hian ka hma hian a rawn lang a a ti. Khai aw a va rap awm duh ve. Ka hlau lutuk ka tia chumi tum chuanin a a kut zia te hi A berang thung mai a ti a maw? Umm umm. Chumi zan chuanin ka in lukhup tlei va tha ka inhawng ngam tawh lo reng reng a ti a. E, thiante han kai tho pawh a han chet sawn pawh hlauh awm dawn nih chu. Thiante kai kai tho tur pawh khanin i a lehlamah a tlawm thlak a ti ve bawk sia. Aw. I dawihzep chan han chan em em a kha a duh bik si lo a ti khanin. Hmai bul lawkah khan a rawn kut ze lang thung mai kha a rawn phar mai chu. Ka ra teh a. Ka in lukhup leh mai a ti. Tlaiva thatin ka lukhup a, ka in lukhup leh ka muhil tawh lo reng reng. A hreawm duh ngawt ang. Ka thlan hi tla bawrh bawrh a tia zing thleng mai chuan. Aw. Zing khua var ta cheng a, a riah pawh kha riak zui duh tawh lo a, ka in pu chhuak nal nal. A hre duh lo le. Aw, pawn thuah tel khan a in pu chhuak nal nal nghal ni chu tukah chuan. E, mah pawn a hlau hle tihna a ni maw? Ka hlau lutuk a ti aw, mi hrilh suah suah thin a maw a dam lai khan. Umm umm. Khai mahni tawn ni sengin thil chak awm loh tak chu a ni awm ang aw ka tia i tu phun tawng pela kha tiang kha maw. A dik chiah e, kan tawn phei chu ni se kan chhe hlauh ang keni te chu aw. I a nuam kan ti lo tlang viau in ka ring a maw. Aw aw. A hma lawka hmai bul lawka kut ze lang theng thung a kut phah ringawt mai rawn phar du mai kha chu. A hlauhawm dawn e, hmanlai chuan hetiang hi tam ve hrim hrim an tia maw? Nia, a nuam miah in ka ring lo. Umm umm. Khawr in riah hmanlai chuan in tha tak kha ni lo bawk sia maw? Nia, a Zopa in kha ni vek mai a, khang hun laiah chuan maw? Aw aw. Aia a concrete building ang chi khatiang kha a awm lo hrim hrim a, ih a in tha pawl a pawh a sam type ang kha ni mai dawn a, a ni tam takah chuan maw? Nia, tunlai thang thar te chuan khawr in riah chung chanchin pawh han hrethiam tawh lutuk lo ang a maw? E, hre tawh na hengah pawh hianin a lehlamah chuan hei kan hre meuh tawh lo a nih hi a ka tia, chhan chu ih hei Mithi khawhar kan nei reng reng hianin inriak in duh em duh lo em tih hi inzawhna a ni zel tawh a. A duhah an la riak a, a duh loah chuan aa ngai kan ti lo ve an tih chuanin khawr inriak pawh hi kan nei mumal tawh lo a. Khatiang kha kan nih lai ni tawh tunah chuan maw? A dik. Hmanlai khawr inriak te kha chu an lo khawngaihthlak dawn hi ka tia maw? Ni e. A lehlamah han sawi zau lawk ila khawr in riah kan tih te pawh hi sawi zau lawk hi ka duh deuh a. Aw aw. Tun hma keini pawh han ti ve ngial ila ih kan riah ve hun lai te chuanin ih enge tui chawi te a lo ngai a, hei tui pump te a lo awm lo a, khawlaiah thing eh te a ngai a maw? Aw aw. Tiang kha kan inpui Zel ta kha kha thawt in riah man kha hla a ti mai ang maw? A piang khan inpuihna tur em em hi awm tawh lo va, a lehlamah a khawr in riah kher, in riak neih kher hi ngai ka ti la ve, min an tih pawh hian a awm ka ti viau a. Hmanlai te chuan hma elkhelah kan tho a, khawr chhungte tan tui hma takah kan sawi ṭek ṭek zel kha nia maw? Nia, a tui pawh maw hma chuan hei keini vengte phei chu han sawi zau ta lawk ila, ih tui pawh maw awm hma te chuanin puk chung thangkila vau tih vel hei khua atanga KM hnih velah hian tui kan chawi ta thin kha nia maw? Khatiang kha khawr chhungte kan phuhruk theihna alawm kan tia. Tui te kan chawi tawk tawk a ti khan a tul dan dan kha kan then thin kha a nia. Khatiang kha tunah chuan awm tawh si lo a, ih zanah a lehlamah tlai deuh deuh a hawn a, khawhar chhungte tan pawh a mit kham bengchheng chan te pawh kha a chan ve theih tawh a nih chu awmzia chuan. A dik chiah. A tawngtu tan chuan a hrehawm dawn lutuk a, han ngaihtuahin Khawr in kher chu ni lo se chuan a zia zia dan a awm a, khawr in a ni bawk sia, mitthi in tih kha a chiang ngawih ngawih bawk sia maw? A tawngtu tan chuan a hrehawm dawn em mai. Umm, a ni viau mai tiraw. Umm, a dam chhung sawi chu tling ve ngei dawn nih chu. Umm, tling lo thei lo hang kha chu maw? Aw, aw. Chuan, Khuar in kan sawi a, marawh chu thil dangah han kai leh ta daih mai la. Aw aw. Khawthlanga inram vah chanchin kha hriat kan han chak leh deuh a. Khawthlanga kan ram vak thin hi a chang chuan kan che nawi viau a, mahse in a hlimawm zawng hian kan chet nawi dan kha hlimawm zawng te ni thin a maw? Aw aw. A chang chuan. Tumkhat khumi lungsen thlang, khawthlang lungsen, khumi lungsen thlangah khuanin vei lamah kan peng leh ta Rolui khua awmah. Chumi tuma kan kal chuan alawm. Chu chu Rolui chu Mizo khua ni lo a ni maw? Aw, Tuikuk Bru leh Chakma ang chi khatiang kha ni deuh mai, Mizo tak an awm lo. Chumi kan zu kal tum chuanin Rolui atang chuanin Tuichawng ah kan kal thla leh ta. Tuichawng kha thui fe kan zawh thla leh maw? Chumi tum chuanin ah tlaiah hian kan thleng thla a, riah buk te chu kan insual hman vek ta kan thlen ni chuan maw? Chumi tum chuanin Chu tlaiah te chawhmeh te kan han zawng nek nek a tikhanin kan han tei kual books cha tawk kan awm bawk a tiang khanin khatiang khanin thian za ho khanin kan zu che thin kha nia. Tichuan zan hun kha chu kan hmang ve mai a, kan thlen ni chuanin sahualna hman awm tawh si lo a, Lian ui thui te pawh tham kan bawk che maw? aw ui te pawh kan hruai a, ah sahual sa bei sazuk bei hrim hrim tura kal kha kan ni bawk a, chumi tum chuanin tichuanin zingah hianin kan zing tho dar Ruk atanga dar sarih inkar vel a nih ka ring a maw? Chumi zing chuanin chakma pahnih hi lawngleng hian a rawn inkar chho a. Khatia rawn inkar chho kha kan lo au a, kan lo be ding a, lawngleng an lo chho kha. Pu lamah, in lo chhohna lamah sazuk hnu te awm em kan ti a. E, ka pu, Tam mai. Sazuk hnu chu tam mai. A naktuk hnu pawh awm. A tharawm vet vet ve aw naktuk hnu chu kan ti a. Kan nui tha hlawm a chumi tum chu. A naktuk hnu tih kher kha a thar ta lutuk kha. Tukin zing hnu awm an tihna kha chu ni veng chu a naktuk hnu tih kha maw. Tichuan kan chhuk thla ta zingah chuanin dar sarih a pel hlek tawh a tih vel khan kan zu chhuk a. Sazuk hnu kha chu lo thar ngiang mai a, khang vel kha aniang a naktuk hnu awm an tih kha maw? Tichuan kan zu thleng thla kha hual lutin kan kal ta then ui nen. Chumi tum chuan khatia kan han lut chho kha thian pakhum ang nge tunge ni a kap tu kha ka hre chiang ta chiah lo a, U Tluanga zawk nge ni kap tu takah kha ka chiang chiah lo a, chuan chu kal neuh neuh a tam avang khanin kha kha kan chhinchhiah kil kel si lo a, chuan kan han hual kha lo kap ta U Tluang a ni zawk te in ka hria a kap tu taka kha. Chuanin vau kamah khatia kan hual chhuah an lo kap tlu kha an zu inhmu khawm ta hlawm a. Tui chawng kamah chuanin kan han inchi bai liam liam a saruang chungah khan nuam hi kan han ti khawp a, kan nui dar dar mai a. Ah, a lehlamah in isikna te khatiang kha a awm lo a. Keini ho ram chhuakah hian maw? Aw, aw, a nuam khawp ang. Ah, a lehlamah kei hian kap lo ila, ka thiante hian kap se tihna thinlung pu theuh a i kal hi kan ni tlangpui zel a maw? Keimahni hmunah chuan khatiang kan nih avang khanin nuam hi kan ti em em zel mai a, kan thian ten a tu pawhin kap sengin kan hlim em em zel mai a ni. Tichuan vau kama kan hnuh chhoh hnu tawh khanin lui atang chuan kan hnuk chho a, khatia kan hnuk chho kha enge ri danglam deuh hi kan hria a, khawl ri khanin kan hria a ni. Marbot a lo kal a ni ang a kan tia. Enge marbot ti mai ila, marbot tak tak kha chu awm chuang lo a, lawnga engine vuah ang chi maw? Tiang kha ni mai a, chulai chuan marbot lian ang chi kha kal thei chuang lo a. Mahsengin chu chutia ri kan han hre ta kha he kan sakah hi mi hmuh tir pawh a chi dawn a mawni le, min hmu lo se tha zawk a tihna kha an nei ta kan keimahni kal zinga kan rual u te khan. Pali khanin zukpui lian zet mai kha a ke a theuh hian kan chelh a, kan zawn nawlh nawlh a, chhakah khanin hei fur laia tui hawrh khuar hi a awm ta, khuar thuk ve deuh mai awm thleng vel lai tur hi maw? Kan zawn chho nawlh a, thlak ringawt chuan kan han thlak ringawt kha Kan chhuk leh em mai a ti khan a lang tha tawh si lo lui atang khan. Mahsengin khatia kan han dah hnu khanin ri kha awm ta reng si a, a ni lo va. An tia a thiante ho khanin khitah khianin kawng lai an awm a, a lung ver khawl ri vel a ni an ti. Chumi tum chuan lo han a engmah rawn kal awm lo a nia, i han la chhuak leh mai u kan tia kan chho leh chu. Palina awlsam em em mai a zukpui lian zet mai a ke theuh a kan khai kan han thlak ringawt mai a kha mi paruk pawh kan khai chhuak hlei thei tawh. A buai thlak dawn ve. Rinai khanin a khin ta tlat mai nih chu. Hmanhmawh thil deuh a kan han tel a kan han zawn lawp khan a rit lo riau khan kan hria. A lak chhuah leh kha chu rit a hian lo khirh ta lutuk u. Buai thlak dawn. Chumi tum chuan lo a kaw chhung kan phawrh hnu khanin a kaw chhung kan phawrh hnu khanin li ah hianin a ek kha a pumpui ek vel kha kan thlak vak mai a bawm bawm kha vawm hnih khat lek te hi kan keng a thian pathum an a khulai chuanin a thar te ho te hi an la awm tha a vawm keuh nan a tha ang a ti a lipui deuh ah khan kan han thlak ringawt. Khua thim unau hmel hai vel a ni tawh tih khan vawm a, a tiat kan han vawm ta chu le sangha kha rinai khan a awm lo nge ni ang aw a ti a rawn lang hmuh tur chu awm chuang lo. U Dinga U Dinga khan ang tui thiam kan tiah a ni si lut ta lut a thang vei vang vang a nih chu. A zu lut an rawn chhuak chu a rawn khuh bawrh a rawn khuh luak bawrh bawrh mai a, a rawn sawi hmasak ber chu a khuh bawrh bawrh zawh khanin a khawhar thlak em mai thian te awm ve si lo a chhungah khuanin ka lut peih tawh reng reng lo. Khatia rawn ti kha kan nui zat tawh si keini ho ka vau ka maw a kan lo nui tliah engah nge maw in nui nui le zu lut ve chin ula a khawhar thlak zin hre ve mai a lehlamah chuanin khatiang kha a hlimawm khawp mai a thian za ho ram vah hian maw hlimawm duh khawp ang nuam tak a ni. Mi in pawh mi in nel vek i ni bawk sia maw? A rawn khuh lawk bawrh bawrh mai kha chu e. A hnung zangah khanin chum chi mawni aw kan tia ti khanin kan lo buaipui khatia rawn chhuak kha. A thenin kan zut bawk a, a thenin kan lo chum deuh keuh keuh bawk a maw? Tui a hak a niang kan tia. A rawn meng phelh chhuak phang mai bawk sia ni. A sangha pawh chu a rawn hawn chuang lo va. E, sangha pawh ka hmu lo a ti. Ka lut kha, ka khua hi har ngawih ngawih a ti. Rinai khan lo thuk a hlam pil vel kha lo nia maw? Keini ho ah kha chuanin hetiang hlam thum hlam li pil lut thei vak tur kha kan awm lem si lo a. Sazuk chu inbuk ah in la chho tih ta tihna a mi? Umm, tichuanin chu vau kamah khan kan thawk hlawk hlawk a kan chan a tikhan buk ah kan inphur ta kha a nia maw? Umm. Zanah kan chan nak nak a, chuanin a kan hlawhtlin tawh tho hi tih kan tia hei tun hma kan ra vak thin khanin Green bag hi kan ak a, green bag kha i hre tho ang chu nang pawn. Paihte rawksai kan ti ang chi kha. Aw, paihte rawksai ang chi kha aw. Aw, aw, aw. Rawksai hring ho kha maw? Umm. Khatiang kha kan ak deuh fur vek a khang lai kha chuanin an pawn thuah nen kan ni ṭup zel bawk sia i mi sawm bawr vel kan nih kha chuan a lehlamah Sazuk pakhat te kan kah kha chuanin Pawnthuah nen chu kan in ak tawk viau zel a maw? Ramah kan inrem ngai vak lo a, a sahring a hawn kha kan duh thin avang khanin kha kan duh tawk khat viau zel mai a. E e, a nuam duh khawp ang. E, nuam tak a ni. A thian za ho a khatianga ram vah kha a hlimawm hrim hrim a maw? Aw aw. Tun hnuah te hianin khatiang kha ti leh dawn ila kan thei tawh lo a, a chhan chu thenkhatin min boral san tawh a tiang khan hei helaiah lunglei hmunah te kan awm vek tawh lem lo a maw? Aw aw. Khatiang kha ah han inrawt phur leh dawn pawh ni ila hla te khu atanga inchah khawm leh te ngai anga tun angah te chuanin Ni e tiraw. Hrang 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 thawk kha ni tawh dawn a maw? Umm ni ve zel e. A khua a thlak ve duh khawp ang. Khua hi har veng veng mai ni tawh in tunah hi chuan chu thian then rual tha te ho a thenin mual an liam a, a mual liam lo pawh hla takah Duh duh hun a inhmu thei lo khan han awm tei chu e. A khawhar thlak zel tuk tawh. A dik chiah mai. Chuan kan han zawh leh duh che chu maw? Ih nizan hmasa khan niin ka hria a, nizan zawk nge ih ka ram vahpui thin a boral a i rawn tih kha. Kha kha i ram vahpui thin kha A boral na hriat reng te pawh a ni ang a, in ram chhuah dan chanchin kha han sawi tur awm em? A lehlamah chuan awm ve tho ve. Mahse chuti takin kan ra vak dun tam lutuk chuang lo maw? A ni nen tak hi chuanin tum khat chu hrui zau, hemi saza tlangah hian hrui zauah hian lo a nei a. Tia ka loah hian sangha la chhuak reng mai a, ka kah lah hian a chang leh ka silai mu tep tawlh a, ka ti fuh thei tlat lo mai mai kha kalpui te a ti a. Chumi tum chuanin kan nau Lalrinmuana nen kan pathumin kan kal a, silai a keng ve si lo, khawnge silai i keng ve bawk si lo ka ti a, a ka silai dahna chu in hre ve mai ang nakinah kan thlen hunah a ti ringawt. Chuan maw Aw. I sawi tak tak hmain a hming te kha i han sawi dawn mi le? Aw, Pu Thanglawta a nia. Aw aw. Vawiina vawiina kan thlah liam chiah tak hi ni ta maw? E, vawiin zawk maw lo ni? Aw, vawiinah hian nizan kha lumen a nia. Aw aw. Tichuan hrui zau a thlam chu kan han thleng chho ta. Ani kha hei Pathian thu duh ngang mai hi nia. Kan han thleng a thlam kan thleng chu te a khawiah nge ka silai dan te chuan ring teh le an tia tikhanin a pa phawk ve ngang pa fiamthu duh ngang kha a ni bawk a. Ka thlir ka thlir a, a khatia thlir thlir kha chuan ka hrethiam mai a kei chuan a thlam bang kha hei bangrel pawn leh a chhung lamah khanin a thuahna kha dap Dap inthuah pangai ni lo khan bangrel pawn lamah tinga chhung lamah khanin a thuah leh bawk ta nih chu. Hetah hian i dah ngat mai ka ti. Engtin nge i hriat a? Hetah hian i silai chu dah chiah nih hi ka ti a. A va phawrh ta zal zal a chumi tum chuan. Mahse in chumi tum chuanin a nghal chang sawi a kha. Rinai khanin hemi saza tlang nghal chang lian kan tih kha nia kah har riau a tawn har riau a maw? Amah pawh chuanin a hma pawh chuan a kah puah chhunah pawh ka kah fuh lo nen a thi pawh far lo te kha tia tiang vel kha nia. A nghal chang lian na mel lo hi nia sum riat ai chuan a te lo ang chutiang tur chuan nia hnuah pawh zuk zuk chal hnu tiat Hi a ni mai, awmzia chuan a hnu len danah pawh khan maw? Hetiang kha nia, a sa kha lian tih kha chiang a. Chuanin kan han chang chhuak ta lo ni chu tlaiva thakin kan chang a lo ah chuan. Hetiang vel kha kan inkawm hei kan ram vah hun tawn danah kha chuan nia kha a lehlamah kan savawm beih dan chanchin te kha chu part hmasa khan kan sawi tawh tho takna khanin kha kha chu sawi ngaiah ka ngai lo maw? Aw aw. Tichuanin ah amah hi han sawi leh ta lawk ila enge fiamthu duh. bawi ve deuh chi hi ni bawk a mah hi maw? A tum khat aw hetia tum khat ti mai la hetia ram vak hianin an nu leh a nu khanin i lo hawn em an tih hianin hawn lo a hnu thar ka hmu a hi ti haw thin a. A ram vah hawn khanin a hnu thar ka hmu kha ti haw zel chiah. A nu ka pi ngul zingi khanin a thanga i a hnu thar a hnu thar ka hmu hi ti zel mai a. Sahnu thar i hmuh hi mau thei a lo thun la tuk tit en mai la a inang reng mai lawng maw le a tia. Ka pi ngul zingi lah kha i nu phawk deuh kha a ni bawk sia maw. Hetiang vel kha a chanchin hi sawi tur hi chu tam tak a awm a mahse in kan sawi vek seng rih lo anga tun zanah chuan. Aw aw. Neuh neuh kha a chanchin hi chu ngah khawp mai. He a uiawm ve em a ni chu chu i intum chhuahpui te i rawn boral thin hi chu nangni pawh hi inkhua har ve thin khawp a tun hma hun te in ngaihtuah a maw? He hare a i kan ram vah thin lai vel han ngaihtuah khan maw a tun hma thil keini a kum upa em em lo pawhin a tun hma thil kha kan han ti ve deuh tawh kha nia thinin a. A khawhar thlak ve khawp mai dawnin. A ni lutuk ang. Chuan chet chhiatna lampang kha sawi tur a la awm ang em? Chet chhiatna pakhat ti mai ila chet chhiat em em chu ni chuang lo maw? I vai pakhat hi tun hma deuh khan kan awmpui a maw? Chu chu a che chhia hi ka ti khawp mai a ve inah a lehlamah i eng nge Mualpui ram lo kan neih kum hianin kan awmpui a ni chu chu hei midum a ni ta maw mah chu hei eng nge Bihari an tih ang chi kha chu chuanin a ram riak rawn haw tur kha A mak khup mai kha kha thil mak deuh ka tia ve in a. Chumi tum chuanin Kaikuang lui kan tia lui te, lui te lian ve fe reuh te hi fur tui tam ruah bawk angah chuan kai hleih theih loh khawpa tui lian ve thei hi nia. Chumi Ralah chuanin kan haw kawng a ni ta. Chuta a rawn kal chu amah khan min hrilh ta maw? Pu, khulai lui kamah khanin ka lo haw, ka lo kai chho kha, rul kha a lo awm a tia maw? Ih, chawngkawr A nih dawn chu kan tia, kan hmuhpui chiah lo vang khanin a su vak vak a ti, su su hi ti a tia maw? A su hum hum mai ti khan a awr a ti phek a, awr te kha a hlai bawk sia tia, amah kha eng eng nge rawng ka tia, a rawng kha hei mei vut ang hi tia maw? Mei vut ang a tih kha chuan Chawngkawr vut buak rawng kan tih ang chi kha a len pawh lian thei ta tiang ho kha maw? Chawngkawr pangai a dum a hian lian ta tiang ho kha. Chu chu a nih dawn chu kan ti a. Tikhan min thawk khum vak a ti. Khatia a thawk khum a tuk atang khan a mak khawp mai kan ti a maw? Amah kha a phu hlip ta hruah Mai a rul zi ang deuh hian. Aw ka mak ve. Hei rul phu hlip ang deuh hian in awm ta hruah mai nih chu. Aw. Chuan a hnu tlem a rei deuh ah phei kha chuanin ih a phu hlip kha a hiat khawk a ti khan. Aw. Chhuat chhuat ah hian a hiat tla nuai zel mai a ni khaw rei deuh hnu phei chuan maw. Aw. Tichuan Doctor ah te kan kalpui a tih vak ngaihna lutuk khan hre lo a nih chu awmzia chuan damdawi te an han chawh a, khatia damdawi a han chawh khanin an zia deuh duak kha thla khat vel a reh a, A hnuah khan tiang bawk khan awm leh zel mai a, kha kha hetia kan thil tawn kan mit hmuh ah chuan mak ka tih chu ni ve a, rul hi a lehlamah rul thawk khum hi inven a ngai riau a ni awm ang tihna ka nei ta maw ta tang chuan. A va mak ve. Chu chu lo, hetiang kha kan hriat ngai lo a nih vang khanin rul thawk khum vang khanin amah khan awmin a inhre tlat bawk si a maw? Aw. Hmai khatiang kha engmah nei ngai si lo a. Hetia rulin a thawk khum atanga awm kha ni ve chho bawk si a maw? Ni lo. A mak khawp mai ka tia hei eng emaw kum kum sarih kum riat vel hi kum sawm vel a ni tawh hial ang kan ramah khan chu haw thlanga Khutah ka in enkawl leng a, ka dam chuan ka lo kal leng a tia lo la kal lo hei, a thihpui tangin eng pawh kan hre tawh chuang lo, in phone tlang theih pawh ni tawh si lo maw? Amah khan phone a nei reuh si lo a. Umm umm. Thil mak ve tak chu ni chu a, rul atang chuan engemaw tak khi kai nge nia ka ti rawh. Umm a, rul rul thawk khum kha a lo tha vak lo nih dawn hi a te kan ti ta. Hetia kan ngaihdana kan han sawi ah chuan maw? A rul a chu that em? A that na. A that ngam lo ka hlau a lian sia tia su a tia min thawk khum vak a tia maw? Umm. Rul ram huai leng a. Ti mai tih? Rul ram huai leng a. Ni lovang ka ring lo chuang in kei chu. A tih te pawh chu ni ve thei tho mai thei a. Ka ring chiah lo a mahse in Khatia thla khat vel an reh khanin hlo te an thlo ve leh a, thla khat vel zel zawn a reh hian tiang khan a rawn awm leh thin a maw? Rul phu hlip ang chian a rawn phu hlip hruah zel mai ni. Amah chuan thak a ti em? Thak e, a thak a ti khan a hiat a, a phu hlip hi chhuatah hianin a hiat thla nasa phiah phiah tham a awm zel. A fa mak ve. A taksa pumpuiah khan a phu hlip a maw? Aw aw. A hmai te pawh kha hnuah phei chuan a kai a, hmai te pawh phu hlip a maw? Hrehawm duh dawn bawk si, zahthlak duh dawn bawk si. A rim pawh tui lo khatianga phu hlip a nasat tak tak lai chuan maw? Umm umm. Tin, mi in a awm mai nih phei chuan hrehawm dan tur zia chu maw? Nangmahni lo thinhrik miah lo pawh ni ula a tan kha chuan a hrehawm khawp ang. A inthlahrung ve viau ang, keini chuan kan thinhrik miah lo kha kha maw? Aw aw. Chu chu kan hnena awm a nih avang khanin thinhrikna tur kha awm lo a, ih kei phei chuan eng a phuhlip te hi ka chul ka chul zel a maw? A mak ka ti khan ka chul ka chul a, tiang khanin a changin ka kheuh khawh sak a. A thak a tih khanin a hnung te ka hiat a, ka kheuh khawh sak vak zel a maw? A phuhlip chu hei hetia han khawih hianin a thap ve hruk em? Thap ve deuh e, rul phuhlip hi ziat khawk ila chu tih ang deuh chu ni mai. A fa mak ve chu rul chu mak hle mai a. Mak ka ti lutuk a, a awm dan kha maw? Umm umm. In veng te phei chuan mak an ti zual ngawt dawn nih chu. Ti ve e a, a hre ho chuan maw? Aw. Keimahni veng zawng zawng mi hian a zawng zawngin an hre chuang lo a, khatianga a phu hlip vak kha chuan pawn hi a chhuak ngai bik lo a ni pawh maw? Umm. Vakin a. Tin chu lo ah thawmhnaw in bel daih bawk ang a maw? Aw, i khawlai a leng tam lo ve zel ta maw? Nuam a ti bik lo a tiang a awm khan. Khawlai a tei vel kha maw? Tunlai chu ni sela nagin kan ti ang vel a ni dawn nih chu. Nia, khati ang thil deuh pawh kha ni ve thei. Nia, mak ve em alawm. He tunlai te chu ni sen en luih luih anga mak tih khawpin Mizoram a lar anga maw? Nia, e pui hrih hrih tak a ni phu hlip kha maw? I lo haw tir daih. Rul phu hlip zia chiah chiah vek hi ni mai. I lo haw tir daih chu pawi a nih chu mawle. A, amah khan haw na duh tlat sia. Ka haw phawt ang a, helai chuan hei doctor ah ka kal ka kal a, ka dam thei tak tak si lo a, phai lamah in enkawlna te an thiam tak ah ti khanin a haw duh kha haw kha a ni ta maw? Umm umm. A, haw lo pawh ni se tan a hreawm dawn em a nih chu. Umm. A, a thih pawh chu ka la ring bik chiah lo a, kei pawh hian A rawn chhuak chho peih tawh lo nih ka ring deuh a maw? Amah kha upa ve reuh tawh bawk sia. Aw aw, a ni ve maithei ni. Tun angah te chuanin a kum pawh kha keini aia upa hial tur kha nia a upa fu tawh anga rawn chhuak chho peih tawh kher lo vang. Aw aw. Chuan tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt dawn mi nge ngaihdan? Aw, i tih dan dan le. Aw. E khai tawn hriat ngaihnawm deuh deuh mai sak thin a, ka lawm hle mai. E, kei pawh ka lawm keini ang tehlul tawn hriat ang te a min han kawm a, min han zawt thin te hi a lawm ka ti kei pawh. E, ka lawm lutuk e, ka lawm lutuk e. Umm, kei pawh ka lawm e.